Welcome to PC Shorts channel. Aizol tlei Dindini te in aruma thuziak hnutchhiah chu he thu hi tu emotaling kan hlok pui be sein kan chiar don ani Dindini zi angin kumsang ni som December ni lizing khowa reng moi tak chu ke ngei poin kalo tong ve a chu jing khowa reng moi tak classic khowat riai le ni eng moi tak chu katan he khovel ka hring nun exam na pakhat kalo tan ani alo ni tareng maya chu ka exam chu engtika nge result ta chuang le ti chu zo na lian tak alo ni ta ka jing tho chu ni dang ang boking ka thawa ti chuan a tul ang te ti in choi khama chuan bu fai tham khon turing ka chuaka ka ho le a ka ho chu ka dang chunga hian bok hi om tlating ka hria a enga ma ka ngai san lo ni danga aum ngai lo wangin ti chuan na po om chuang loina hre omina kam tarun maya dar thalanga ken ta a alo puarin alo boka rasgula tiat vel hian alo om ta thuta makkati in kalom ru em a thla te kala a ma se chu kalom na le ka nu izat na chuan na dai rei loin nakina chuan mitui ti tlatu la changdon ani ti ka hrader si lo ti chuan school kan la chol lo bok nen school te kan kal le te a school ka thian te ka muin ka hril vela ka thian nu pakhat tlong te la chuan kan sar in tran na chu hote alo ti a wat ena po en lovin kanui mai maya ka thian nu tho pakhat hriati tuna chuan na om to lo na hmuna min kalsan to a chu nu po chuan kan sar in tran na chu hote ti in min soi sak thina kan nui ho le mai thin ti chuan hun alo kal zela ka chung te ka hril ve ta a ka chung te chu an nui zalo kher mai hospital a min hruai ngala doctor chuan damdoi min cho in adam wat tur thu min hril maya ti chuan bazara te kalin ko tharnal deuh le pheikhok thar te kan leya kan hlimin nuam ka ti kher mai damdoi te chu ka han eya are hnekin a zual zel mai si a hospital lam kan pan le a doctor chuan halampang dentala min ri fara dentist chuan min an en hnuah chuan min zaita a minor operation chu kadam chung ka voi khat to na lo ni ta min zai hnu chuan voi ni velan thuya ana du khop mai ti chuan biopsy te la in cancer ani le ni lo ten han exama alo ni lowa ke chuan eng ma om zia po ka hrelowa ka chung te chu an lom ru kher mai an zai hnu po chuan re lam ain avung chuan zual lama panemoti mai tur alo ni a tlem chuan ana ve hret a ma se chutia om tinuam lo em chu ni hran lo ni ma sela om lo tur om chu anuam em hran lo kher mai ti chuan kanat na chu hote emoti lai are le mai rin lain doctor te chuan an lo ngai poimo in hon ti lo khop mai dentist zo rengi chuan min an enkol tran ta a biopsy te la le in angai chu thachia lo a result lo chuaka a thale thei phian zel si a alu hai khop mai in local harlu tukhi poi ber mai atile ringota mangan na chang ka shelo ti chuan a vung chu aliani na zual tul tula kan har ding lam panga ka thok lu na chu engtika nge kuak ang le ti chuan doctor chuan min engkolin damdoi min cho in hunalo liam zela April ni som ni sang ni som pakhata chuan zaiturin min ruwa manta April ni som pakwa chuan ka chungten phone thar min leya nuam ka ti in ka lim kher mai ma se ka phone po chu lim takin ka mang chun zom thei si lo atuk ni som ni chu huphur takin ka ma chona tul si a doctor chuan ka maya zai ngai thu le maya tanga zai lo chuan kongdanga om lo thu min hrila karil ru chu na ve det tleirol vun nal hun lai le nal du hun lai takin ka maya chuan ser om don si a ka chak vak lo kher mai ma se ka dam na turin ka ma chona ngai si kamang an lai le ka lungai nia min tran pui thin tu le ka pian tira tanga min kalsan ngai lo tu leile van lal ber ka chakna pathian chuan min om puin voisen na nen in zaina khuma chuan min mut pui ta ka kianga omin ka bana min vuanin min zai chung zongin min venga ka doktora lo tangin aman min zaya aman min tor puya ka hliam te chu min tuam damin dam te in min zai chuaka
hospital ka om chung zong le anat chung zong in min kalsan ngai lo ka nara feeding pipe voin ka shoka thok na do tam vua awahan she omin awahan nin om tak em ka ngai tu le thian ka ngai lo kher mai ti chuan doctor chuan a result churing hel ru a phailama result thonin alo chu hun tur le a result rin hel thu chu ka chung te na doctor chuan a soya hospital ka ria top na niya kanu tei chuan min ria puya doctor te chuan aru kin an lo shilta a aru kin lo trap parenga bathroom a lutin ka chung te then kha chu lo phone a an lo trap na sa in she oman lo ti hle chu ni in keila hlim takin atu ka chhuah mai to do na wangin limin ka phur kher mai ma se chu ka hlimna le ka phur na chuan hun re dai don lo alo ni reng si a ti chuan hospital chu ka chhuah san ta a anu loka ka ha siamanga ya ka ha pasari la yam pai ve ka wangin halem chu kumsom pasari ka tlina tangin ka dam chunga ka buangai ta ni keima angrual mi then khat chuan an du ka ring lova tap chungin hun an manganga in o hlum hia lan du ka ring thin ma se ka pian tira tanga min kalsan ngai lo tu chuan hoi sen na le hlim na min pe a lung oi takin ka om thina achang chuan mi hring ni na te hi lo lang le in ka lom ngai bik lo dar thlalang hi ka huwa a hun engemoti chung chu ka en du ngai lo hun local zelin ka ha te chu lo nal ve ta a school te kal ve in thian te nen hun lim om tak kan manga lim takin ka om zel do ne moti lain jun thla jing khat chu lim takin ka thole a jing dang ang bokin choi ma she thian a pu in voin chu inar te la ping reng bok si a inen ti ranga ya atita a school kal hi nuam ka ti em awangin thul ka du lo thu ka soya min hial ran chuang lova ma se cho kai kham ka hano lai chuan kanu tei hian voin chu inen ti rila inara ping reng bok si a chaltlanga doctor thadeo oma chu chu kaninen ti ranga a thalutuk idam wat mayang zayangai to lova dam doi ringot ati dam dana oma ati ta ka chuan school chu ka kalanga chonua ho ka rondil mayang ka ti ta a ti chuan school atangin ho ka dila in ka thlen chuan ka in siama hospital lampan chuan a punen chuan kan kalta a chaltlang lampan chuan motora chuan kan chuang ta vua maya chanchin lungchia thlak tak kan hredon ti hreder lovin lim takin kadam pui ngei be sein kan chhota a chu hmun kadam chunga ka thei ngil ngai lo tur hospital tri bai om em cancer specialized hospital a mingpo nazareth hospital a chuan chukin chuta chuan mi te pon lo om ve nuala waiting room a chuan kan luta doctor kan nga ka chuta chuan a thleng ma sapol kan ni a ma saber lo maila doctor nge ni po ka shelova mi pa nge mei chia nge pa nge nu nge eng specialist nge englam thiam nge po ka shelova lungmuang tak chuan ka lo ngak ve hle a midang dang pon lo kal ve nual ta a an ti maklom tlat mai an ti a chuan chemotherapy radiotherapy le surgery chungchang li ran soita a midang ho chu tar te nutling le patling nu le pa li ran oma ke angrual reng anom lo an lungai hlom ve mel le a chuta po chuan in rin hel na chang reng ka shelo mak chu ti ve tho maila mak ti mel le she om ti mel reng ka pu chuang lo ti chuan hun lo liam zela dar po in tlai lama pan ve sheta dar nga ve lai lo ni ta doctor po lo thleng ta e ti chuan ke chu mingzia chuan ama saber kani a nurse nu te chuan laldin pui iron lu hune ima saber iron lu don nia ti in min shilta a ti chuan ka lu ta a pu chuan heta hian lo om lokro ti in min shila chuta po chuan in rin hel na chang ka hreder chuang lo ani chu ka cancer ani ti fiana le kha phaila matanga non thon chu lu pui ma saphotin doctor chu engki ma varil fiam sa ni ngei turani ala no pangsi a shil hi ka she berani a school kal lai ni pon kal lui sham thin mi ni si a ti velten avashil ni ngei turani doctor chuan vako ta che ati nu chuan ka pu chuan minrong ko ta a doctor room ka lu chuan doctor zo than kima cancer specialist ani ti po ka she chuang lova limmel pu mai hian min lo welcome a thuro ti in chair chumin ko hmuwa ka thuta a
ama ka in zai chungchang te min zo tin min ti pui ri a min zaya ka han phoi pasari te chu halem wa dan tur te min an hril fia kil kel phota tin kamita in lanal ve ta ka wa contact lens ka wa chungchang te min zo tin min chai vel phota ole tuna chuan kan subject a kan lut don ta ni ange ka halem te chu min phorti rin ka dang te chu min en sakta a thil min zot velin ka har sat na le ka nar ping chungchang te chu kai pon ka hril ve in damdoi te min zia sakta a ti chuan an hnulok chuan doctor zo thana chuan ti hian a soita kei chu imi hriat angin cancer doctor ka ni a cancer lo chu ka en kol ngai lova nangpo kadam lo turi ni a ka en kol dam don che ni a han ti meu chuan ka thin lung chu thlem chuan a phu ve dewa ka be sei lo le rin ngai lo ka ngai tu chin ngai lo le ka mi thlalama po ka la mu lo ka mu mang lam po ron in lar ngai lo chu mai chan nge ya ka hre ta si ma se chu ti lai tak chuan kum khuwa min om puya min kalsan ve ngai lo tu ka pian tira tanga min engkol sei lian tu ka nu le pa ni bok ka pathian chuan min thlamona min hema min vuanin ka fanu duat enga ma mangang ma ta che ibula ka om rengalom ka kalsan lovang che ka fanui ni a hele ai pa chu ibula om lo ma se padik tak ka omalom boite hlaw reng suang che lim deuin omro min ti in min hema chu ta tang chuan engma reng ka hlaw ngai lo ka pa in minom pui reng don ti ka hriat wang ani ti chuan lekha poimo engema chu ti felin kan ho hun ta a pona chuakin taxi chu kan ho na tur ni om reng in kan hunghala kan ho ta a karila trama wangin khatla zo te bakaria chuan ei tur engemo kan lei ho a taxi a chuan ka ei ngala thilei theilo na po ka nei lem lo ka thla hi muang em maya ti chuan dar tlem te a chuan kan in chu kan thleng tamaya sitting room thut thlenga chuan thu in ka phone kala chuaka ka thian nu ka bes ru ti salem ve ngai zolami chu ka cancer thu chu ka hril ta ngala mate nge ti a hei hospital a chuang angkala ho chi a ka chung te hian kanat nan lo je preng alom mate ka lo cancer maktop tu ma hril su o ka ti ta a chu ta min reply ngal watin do soi su imolutuk in tong chia tange ya e mai miron ti a mate ka dolo ka uang lo dot ka soi hek lo pathian mingin ka ti a oi ta a minon thlamuanin minon nema ka dam wat tur thu te min hrila ka thian dang te po hrilin ka hril dar nuala kei chu pathian in min thlamuan thlata wangin ka hlimin ka ngai ho sia an oi lo zel box sia makve ang reng khop mai ka cancer ta ka chuan ka zirna po chu ka chhun zo marem ta si lo school kal nuam ti in school a thian te nen hlim takanui hom thinin homework thiam lo ka nei ngai si lo pathian zara ka te tangin hrisel na te pathian in min pe a school ka thul kha te ma wangin school thul ka hre hle thina amai ro chu hrisel na te lim na te lom na te ka tareng tura nilova lungai na te lom na te hreom na te chu he khovel boruak ka hi ve wang le helei an chedong kara ve mio wangin ka ton ve tur le ka chunga thleng ve ngei tur lo ni si wangin lungoi taka kalo ma chona ngai mio si a achang chuan khuwa nu rem ruat na hi ka hre thiam theilo thin lalpa ka kan sarawang hian ka vui reng lo ama ero chu he khovela ka chak ber thin le nuam ka ti ber pol ka limna le ka ngai na te mem ka thian te mu to lo tur le ka zir tir tu du tak te ka zir lai bu cha pui le ka school nuam em ka uniform nal mar at te le ka bag thar moi tak te ka pen moi em mai zia nuam em mai le ka phei khok ka kalsana voi khat ma ka ha ka in thuam le to lo tur hi ka ril ru na kher mai ka she om ti na ber po ni ka hu phurasin ka school kalchak zia hi te na om se lalpa asango tangtiro ifanu tleirol ve mai to na tan chuan ana hret lo mo cancer ai chuan ka school kal to lo tur hi na ka ti ka thin lung hi lim thei mol lo anangoi sin lalpa min hne mang che lalpa class 12 tal hi min zo tir ram tura lom chumi bak chu I thu ni ro se lalpa ka ngen ngoi che ti in ka dil thina ma se ka dil lo cham kher mai le
damlam ai chuan kana chuan zual lama pan zel si a ti chuan kar alo liam zela tu khat chu bazar tumin kan theno manula ke ai upashet nen chuan kan in tiam ruala ti chuan ina in siam tura ka phei chu ka chung te chuan in siam ro le zema bo ka in ti rangai an lo ti mau mai si a ti chuan ka in siam ta a bazar thul chuan zema bok kan sarte mun pui pan chuan motora kan chuang phei ta vua mai le ka chak lo kher mai reilo te a chuan hospital chu kan thleng ta a chu hospital kota chuan alo in ziak kul mai si a claim chuan hospital dang nen chuan borok chu dang ve shet waiting room a chuan pitar putar nutling le patling deuh hli ran lo thungoi le thupa a then chu lukol ten a then ngong ut er warin a then an lo thu zoi hlom boka a then an en ngai en ren runin thil ngai to muk em in an thu a ti chuan rei ve fe kan nga hnu chuan ka hun alo thleng ta kan lut ta a doctor bula chuan mani tlai doctor ka mu doctor zo thana bok chu lo thu le a kan hanin en tir ta a anu tein min lu puya doctor chuan phaya in refer taila in theyang em a chan chu ana omna lai hi akhir angreng viawa ami tan hai bok si a athluak a hnai le bok si a Mizoram chuan duangin khol kan nei tha bok si lova Mumbai emo Kolkata emo engemaw zok zok a kal mai ta che u min ti ta a ti chuan in lam kan pan le tanal nala ina chuan chung te ho chun in ron khoma atopa chuan Mumbai India rama khopui lian tak mai cancer lowila chuan engtika nge ka muang tia chuan kal turin thu kan ti tluta a lalpa chu varo pui thin tak em kal thei turin ama in minom puya kal thei turin chung ko thatak min pe a kal thei turin sum le pai min pe a kal thei turin chung khat then rual tha min pe a min tong trai pui turin then om khotlang le ko sante thian tha te min pe a lalpa katan hi ni van hlu zual tak em min mangai na hi ka phu lo ani bere lalpa nang chuan min kalsan ve ngai si lo chu tiang zel chuan kan sar rawa po treatment na tlakin min siama engkol tlakin min siama then khat sum le pai nga ma se treatment na tlak to lo thi hun ngak top mai ten nom lain ke chu karwal pui kum som pariat jinga raw po kan sar na do thei turin chakna min pe a kan sar na treatment la thei turin min siama isu katan hi ni hlu tak zet ani nang lo chu ka be sei le ma chuan dang an om si lo nang lo chu tu ma min nem thei le thlamuan thei an om si lo ti chuan hun te local ve zelin ina ka om lai te chuan ka khua har thin em a ka thian te ka nga in ka school chak thei em a dar som pani le chan ve school kan lunch break lai vel chuan ka thian te phone keng ho chu ka be thina an ni chuan lo school vat ro kan ngai lu tuk che yom lo kan tlara re lu tuk ti te in minon ti thina a thenin thil hril tur ka nga to lu tuk che teron ti in an mi ngai derna te chu kata na hlu em in school kal ka chak zual thin hle mai ma se ka khovel van nei na hian atlin ve lo niange ko har takin ina chuan ka om reu thina ka chung te nen ti ai nang lo thin nen ka thian te chu ka ngai thin kher mai le adam doi awang thin khop mai hun alo liam ve zunga July ni sari sang ni som pakhat chu alo in herdon ta chumini ngei chu ni kadam chuana ta na ni poimo le hun poimo kadam na tur mun ka pan ni tur chu kan kalma jan July ni ruk in buat saina nia chuan min laina tan min mangai tu te churon pung khomin minon thla liama a thenin mit tuinen a thenin thi tur thla in min thla a thenin lim takin a then te chuan mythical thei enin min ena chung zong chulal pan minom puya min don puya ni zana me upo minon thla in anron kal khom le dia lalpa aron in lar le ta poisa le sum le pai minon penual hloma atam ka ti in kalom kher mai le lalpa kalom nutuk ti lo chu sei turawang ti chuan zana po tui takamu in huphur na reng ka nei lo zinga po pa ngai taking ka thowa ti chuan chundar som pakhat vel lo rik chuan kanin lum chu kan chhuah sana ngai don ta engtika nge ka let lenga engtika nge ka hmu leng le damin nge ka luang ruangin
ti chu zo na om ve tlat karu ma chuan ka valuta ka khum chu ka en vong vonga ka van ngai don tak che em engtika nge ka mut leang le ka khum bula do kan te reu te a ka diary neu te chu engtika nge ka zia leang le ka beng be te chu engtika nge ka be leng le ti in ka ngai tu ve vong vonga ma se chu ti in ngai tu na hun chu ni to lo kala hun don mai le chak lo tak chuan in siam ngai zela uphur le pe lo mel takalan chu chi si lo ka chung te min mangai em tu le ka then rual tha te chu lim mel ka mu sham sha mangaya lalpan minom pui bok nen lim mel pu chung chuan ka kalsan ta a chemotherapy radiotherapy le operation bak mabak ka nei lova chu ka mabak ani ti rekar chung chuan Mumbai chu keile ka nu le ka nu te le ka pate te nen chuan kan panin kan thlok ta diai mai le lalpa cancer lawila chuan Mumbai hi ka mu om si lova ti te in hlimna te ka zong sham shama aizola hole a chung te nena hlim taka cholhui kil za a thian te nena dam taka nui ho le chu kanin en kolna Mumbai khopui le nuam tak thil mu nom tak le khopui changkang taka chang chuan aizol khopui chu ka thlalhelin ka ngai ngoi mai chu ni si le ngain thalhel mai la asot lo kher mai reilo te om chu soi lo hole mai tura in rin lain thlali lai mai chu kan han ta la ni chu July ni sari zana Mumbai kan thlenge motor ka ruya aizol tu leng pui ka ruina sat ema wangin thlona po ka ruina sa ema kan sar tak sa chak lo ka ni miaw wangin ka chawin ka tuar ema ti chuan minute somli panga hnu vela Kolkata airport chu chaw takin ka thlenga alo ro pui na lo pui hep khop mai leng pui airport nen chuan ei nang lo deuh hlek ti chuan minute somba kanom lo Mumbai lampan tur thlona chuan kan chuang thlale ta vona Mizoram nen chuan in hlat tial mai sia ka chung te ka in lum nuam tak le min mangai tu ka thian te le karam le nam ka mangai Mizorama chuan ka kir le ang le ka vahan ngai tak em ka thlel ngoi mai chu ni sia ti chuan jandar som pakhat vela Mumbai khopui changkang em mai chuan min lo welcome in alo in phar duai maya taxi a chuangin Mizoram house chu engtin emo kan thleng ve ta reng maya house a chuan mizo hliran lo omin chu house chu building chhong sang mai hi ni a ming san tower building a chuan mizo cancer te chuan floor ni na hi vai ho kara an lo lo ve chu ni a chu floor ni ji ma chuan cancer na ve te chu lim tak le thlamuang mai hian kan cheng za a zana kan ming rei thei maya dar som pakhat le som pani ingkar chu kan muthun tlang pui ani a jingdariat le chan vela chokan ein chhun lama abikin Tuesday le Friday chu doctor kan mu ni kan thlen jinga chuan dam lo te hruai tura Mizoram sarkari na ruat lo neya chhor pujo na hian dam lo te chu ron tlo in hospital a hruai thina chu hospital ka dam na run lian tur Ming Tata Memorial Hospital cancer dam do in bi ka chuan keipo in damna be sein ga kal chu ni sia chu hospital lian mai Asiarama cancer dam do in thaber nian soi nam tin chitin tual le na doctor thiam berber te le nurse thaber te khol thaber te omna chuan lalpan min engkol thei turin mal som na in min vura a phulo kher mai chu hospital lian ma chuan keini mizo tlem te tongpo duang tok thiam manglo te chu min hruai turin pujo na chu roi ani reng ani chuan kan nat naum na hmun te enin kan inen tir tura chuan file te min lak sakin kei chu he ten ne ka min hruaya chu ta bok chuan ani nutling pon om meu lo kapa terwal kapu terwal hi ran oma shoklam te tonsil te ngong le lulam chau inen tir na bi ka ni a chu ta chuan ka langsar le ta ke ang rualan wangin anom loe moti mai turani si a doctor le nurse te hriat ka hlo in ka hmailam ani si a min khonga in min lainat ve kher mai an thei to pan chuwa tur thu le ka dam wat tur thu te min hril ve thina min lainat ve hle thin ti chuan investigation te ti in hunalo liam ve zela hospital alen ema wangle in en tiran tam ve thina wangin
ni khata thil tam tak ti har thin khop mai ni khata thi sen te kan te sringota ma se hunalo liam ve zela July thlatop lama chuan chemotherapy khai tur chuan thun ti tluta a mi tenan soidan mangin khai cha komlo kher mai ti chuan jing choi khama hospital a kalin kanin admit felta annex building chhong somna chuan chemo khai tur chuan kamu a ka thlanga hian kei ai kum khata upa leirol meichia blood cancer hi lo om ve a ani chu ringlo mi le ngal pathian nungpo hrelo ani a ani pona tor thei chu engwang nge ka theilo bi kang le lalpa oma lom ti in ka in ti pachang ve sham shama min thlamon chiang khop mai anu loka chuan doctor chemo specialist Dr. Kumar Prabha si lo kala ka chemo khai turte ka samnei ve chunin min tlak san don thu te le ka cancer na lai chu ate tur thu te a in hip khom tur thu te luak chuak luhai pumna ko thalo ek khal thin chiat ril rute na ten min zui tur thu te min han hrila ka chak lo le zual ma se lalpan min om puin ka fanu duat lungai su o nang mai ni khai don leinem nang ma ai khai the ani lo ka khai pui don che lom ti in min thlamona lalpa chakna ringin nili lai chemo chu ka khai zo ve tareng mai awa han hlu tak em ka tan hi chuan ti chuan hospital ka lu chan ber chemo chu ka zota a nilina chuan hospital chu ka chhuah sana ka luak renga lu hainen doctor soi ang zong zong chu ka chunga thlengta a anuam san lo kher mai hunte liama ka taksa chuan ngai o ve zela ka tha ve zela ma se chuti lai tak chuan ka khosik chu san ema wang le ka chau ema wangin hospitala min admit le ta a ti chuan main building chhong lina semi private a chuan ka mu le ta a kar khat me waliam hnu chuan hospital po ka chhuah san le ta hospital ka chhuah san meu chuan ka sam chu tlakol fai vek mai kong le lama a en kolan duamin a thoveng du hle a lungoi tak chuan ka pu ve hle a hausa kan sardam lawa chuan ka no pangberin min duat ve hlom hle a kei aya upa patling putar nutling deuh vek an ni a hausa ka om chung chuan kei ai no pang pakhat chia dam lawa oma kumsari mi lek mei cheno pang hi ni a anat na chu chakina darna sa hle a akeya te a chona te amit bula te kai chakin doctor te pon lu hai ve hle mai ma se ma chu limin alano pang ve sia cancer po se thiam lo chu ni sia lalpana ompui ve reng thin hunte lo liam zela September ni somni pali vela hospitala injai tok turin ka lungai le ta ka cancer na lai hi ahar sat e ma wang le replace ti su te ngaya akhirina boi thlak don hle mai plastic surgery ngai tela he ten nek lam nen cancer lam nen doctor chi thum lai min jai ngai dona kamal pui ti la in kamal pui vun nen ka maya chuan an bela ngai dona ti chuan semi private om ka ngai don sia room ro ka om lo wangin general wata chuan ka om ta phota jan khat ren ron karia ka zana chuan min jai tu tur doctor junior doctor chuan minon tlo in min jai dan turte engkim minon hril lok veka atuk jing khua lo war chuan kala jai theilo thu le arem chan ri lo tur thu minon hril le in kan chuak le ta phota ti chuan chu mi chol chung chu ju hu bi cha te kalin bazara te kang kala September ni somni pariat alo thlen meu chuan injai turin hospitala kalut le a chuta zet chuan chuan phal to lo doctor thiam rol ho chu komna semi private main building a chuan anon in lu chok ta zak zak ani atuk jing ni somni pakwa lo thlen chuan ma taka minong kai thova narsin in bolna turte minon pe a ka in bol fa ya ti chuan jingdar ya le chan ve lo ri a keipo ka in pe to a keile ka nu teile ka pu kan oma pathian he na te in hlan na te nein kan tong traya dar po lo liam ve zela dar ko lo rik me chuan in jai tur chuan minon buat sai ta a khuma tang chuan chukin in jaina khum min thlen turin khum pakhat joka chuan min jaina tur man ruan nen chuan kamutaran mai le karu matang chuan min nor chuakin ka chung te nen kanin bai bai ta lifa min nor luta in zaina room kota chuan min zai tur ho chu kan mu dial hloma
avot ka ti em a ka thil chak taka ni lo ma se he khovel eng ka mu ve du miau si a lim taka ka chung te ne na kan om hova pathian ro puina ti lan na kan i ve du si chuan waisen taka ka ma chon chu ngai si ni min zai zo chuan ka mel chu eng tin nge omang mal pui ti muam kan i don si a ma se ka ma chon ngai miau si le dar kwale chan ve a chuan major operation room a chuan min nor lut ta a ka kormin li saka ka hnunga chuan pipe engeng mon vuwa ta thlua doctor rual engza chiang e po ka shelo keima chau min khoi tur chuan an tam hretani ruma chuan kholian pui pui le dam doi in hung fura khumte reute ka ban po da na leng lo khopa min mutira kamu vera na thuoi takin o khamini kha katana van chin chi atlak tak em vanlal fanu duat lai chu ama chawin injaina khuma chuan mutirin doctor rual thiam tak tak pathian chia lo tele pathian boy a khol ro pui ri rup rup mai te chuan vanlal fanu duat lai chu engtin tak khoina sang mo dar kar som atanga dar kar som pani zet khoi ka ngai ni chu zinga tang chuan tlai thleng zain zana ICU wa min da a ti chuan ka har ve meu chuan atuk September ni som thum tlaya harin recovery wa ta min lo muta kan har meu chuan ka wa han riang tak em ka chung ten min mu thei si lo vai ho kara muin tui hal takin ka oma nurse pakhata lo kala min dim lo em min ka mayen zaina lai chu ron shunok noka ka tui halu tuk chuan tui ka dila min pe phal lo chiang kher mai kei ka tong thei si lova kut zai zira tui ka dil chuan zai zo limini a tuin kan phal lo I ka chung lamani si ati a o khamini ka tui hal zia kha lalpa hian min pe ka van chak don tak em ma se arem si lo tui tampo ka mamo lo farni velek minan pe se katana nom mai tur ka ngonga chuan pipe ka thok na turan vuwa runa tin ka junan siak boka kamal puyan zaina le vunan lakna an lo tuam cha bur mai bok nen kamai kan sar lai an zaina tak ai chuan kamal puyan khoina lai chu na jok ma bok si a vunan lakna chu engdam doi ma mhang lovin an la ni ngei turani ana ina thip em zana plastic surgery doctor in aron dressing thina a thip thei em an tuamna plaster a kho pa ringot chuan a thi du em a thipin soi thiam a har kher mai ti chuan tuna tang chuan malpui ti muam ha chunglam somvel nei to lo kan sarnat na vei lukol malpui dinglam pangser kalonita ma selal pan minom pui zela limhel pu thei reng le lom zel turin min fui thina hospital ka nom lai chuan Mizo then khatte chuan minon ploin minon tong trai thina mi te lo that zia hi o awa han ro pui tak em hospital chuan doctor minjai tu te chu arwal in anong kal thina jing tin le zantin mai hian minon enfia ka chanchin minon zot thina vai ring lo mi ni ma se mangai nan nga in an ngil nei ema ka chungan thain an fel hle a kadam thoi tur thu te min hril ve mol thina chu chuan keima chelna na sa tak min nei ti ring ka hria ti chuan kei poin ka ngonga thok na dot te feeding pipe ka naran vuate chu a phoi hun tur te ka thei ang in ziaking ka lo zot ve a an ma ni chuan kar le a chumi huna chuan ti velin min chang mai thina taksa lo tur thil dang in vu run chu a hreom dana dang dai ve hle nurse te ro an chu ti te lu lo hle a an vinin an thin che ema ma se dem ngot thei pon ni lo an hari min an hai ema a om ve hle ni voi khat po ka bana an rip khaina le an dam doi chiulu na vem thlon vuat chuan ka lo che dewan yang thi se na lo chuaka min vin shepa na deuin min vita mi chun thlamon lo hle mai ma se engkim hi kal dik vek theilo ani hi ti chuan hun lo liam zela dam lo lai chuan sana le calendar ta hi muangin min run luya moti mai tur hian akal chak lo khopa ma se chu ti chung chuan min zaini ni somni pariat September atang chuan kar khat chu lo liam ve ta reng mai kar khat tuk chia Saturday chuan ala nuam lo chung chuan ka chuak ta a ti chuan Mizoram house a chuan kan lut ta a karum kan lut chia chu Mumbai mani se manin lum thleng ta ang chin ka in ngaya ril ru nuam ve hle in kadam ve songa
anuamina hlimom kher mai hausa chuan midang dang ten min rong kana an fel hlom hle a midang te chuan i tuar chhel ti tein min ti thina ma se pathian min om pui wang liau liau ani si a damdo ina ke tuam bur chung ka kal thina hote ka chakin ka be sei ve hle to ni chutia kan in zai zo meu chuan doctor te chuan radiation ti turin min ti le box si a karil ru ha em ema ma se ka ta na thatur chu keile ka chung te ai chuan doctor te le pathian chuan a hrezok si a waisen le ngai ngam takan thuzom chu ka ta na thazok si a kan zoma ngai ta ka chuan radiation doctor te mu in kan in hem hun tur te kan ngak le ta phota November thla chau in hem turin min ti ta a kei ka ho chak to nen ho zai kan rel ta a October ni somni pasaria Aizol Mizoram kan chung le khatte thenrual thate min laina ta min mangai tu te mel omna chu kan pan ta vong vonga tuipui ra le lam Mumbai tang chuan Karlova kan thleng tamaya thlona te ni boka chomadar som pakhat vela chuan lengpui airport chu kan thleng ta a ti chuan chung ten min lo muaka Aizol lam chu kan pan ta a Aizol po chu rei lo te a kan thleng le ta kan veng kan in ka thlen meu chuan chung ten min lo muaka mi te lo that zia hi o samlem nen mai kor nen ka kaldon nen chuan ei nang lo khop mai min mangai tu te mel khati zo zai khan ka hnu kan ti ul hle a ka in sum zo lo chu ka trapta a anuam lo kher mai ma se rei lo te a chuan thil ta ein kan hlim le ta hle ani Aizola chuan hun rei ka nei lova kar thum lek hun ka neya hun du ai na kal chaka kar thum chu rei lo kher mai November ni som pahnia chuan Mumbai ka thian char ke ai chuan an upa hloma ma se ka thian ten ni ve thlat chung te le Aizola ka thian ka school lu pui te nen kan ina chau kan ei khoma kan hlim dar dar hle lim chung chu lo rei lo ani hi atu khwa lo war thuaya Mumbai kan chuka hun le ta der mai api nen gangkal dona ka she lu tuk chu ka zuang thamai done muni le tuk vera hian te ka ti a ma se ni mang si lo zinga kan ina la om mai la zana chuan Mumbai a kom to don si a ka ti a ka chak zok zok lo tak zet Aizola chuan dam lo te tlo in dora te chuakin ka lenga marks wo chungin samlem wo chungin malpui la dam lo nen tuam tup chungin ka kala kanat na chuan min boy lo in ka ngai serious lo hle Mumbai a chuan vacation tour emo family trip emo jin kho thong tour emo chung te tlo tur le nuam che na kal tur ka ni lo ti ka hre chiang kher si a ka thil ti tur chu radiation in hem turing ka kal dona thil cha kom takani shan lo ma se ke main ke in hem don lova ka pa wana mi in min in hem pui dona ka khola tang le dona ing ma lo tur om hlei nem ti in ti pachang tak chung ka chukta a zandar kwa vela chuan Mumbai khopui ka kansar ti dam na hmun ka dam chung history a hmun poimo lo ni tur hmun chuan min lo welcome in lo in phar eng le ta dup mai le khopui nuam taka chuan taxi te la in kan tlana Mizoram house Sun Tower building chu kan pan ta vung vunga reilo te a kan thleng ta Mizoram house a chuan mi then khatten min lo muakin mel hriat lo chun tlem zo kang kan ho ma mi te deuh ve kan lo ni hloma anuam ve kher mai ti chuan tu ka chuan pu jona hovin doctor te kan hmu a in hem hun lo thleng harin a rei du thin hle a bazar pa tein kang nga ka khoi khoi ai mote kaling kan in ti hlima longa te chuangin elephanta cave sa te kang kala nuzam pui te nu fa nen numing te te nu fa nen a pi chu long chuan a hlawa ina lo oma ti chuan dar kar khat longa kan chuanga kan thleng ta amun kan thlen chuan thei hai te ein kan hlim tlang hle a mini train a te chuangin step thui taka angkal chawa step sira te chuan thilan lo zuarin thi bengbe tar moi bek le thil chi sang sang an lo zuara kallam chuan engma kan leilova step chu thuing kal chunga rei ve khop mai reilo te a mun chu kan va thleng ve ta a aro puin manlai kan pi le pu te khan lo them thiamin an lo ro pui hle mai milem lian pui pui ker tam hle a zong an taminang kol hle bok nilengin elephanta chuan hun kan manga kan hlim dar dar hle
thla te kan lana sa in nuam kan ti khop mai ti chuan ni a lo tla ve zela sana po lo thlai tiela kan ho don ta kalkong step sir velan thil zor chu hriat reng nan thi le ui telem tar moi ka lei ve a ti chuan kan ho ta longbok chuan ni atla deuh to nen khothim deuh nen anuaming kho hoya nuam me ma thla kan lana sa in ni tla tur eng sen phut mai te chu a moi na mu nom hle a tuipuya long lian pui ding lua mai te le tuifin riat kama insang pui in hung thlua mai te chu a moi dang dai hle dar kar khat lai chu lo liam le ta a khuwa kan thleng ta khuwa thim to a hausa daruk le chan ve cho ei kan nan man don lo wangin restaurant a cho kan ein kan in no puara ti chuan house kan lut ta a hun lo liam zela ka in hem hun po lo nai ve ta a hun taka pathian a lo che thin December ni som pathum thlakhat kanom na chia chuan ka in hem ta a doctor te pon felin a thok mausi ti mai tenen po kan in pum khat hle Tuesday lo thlena piang in doctor kan mu thina kan har san na te soin ani chuan a tul ang in dam doi te min cho thin ni tin tlai dar li le chan ve a in hem turin ka pi nen chuang ang kal rek correct thina in hem chu na lova rimpo nei lo ma se voi som panga vel china chuan na thok ve tan ta lei pilte teis bo te in effect na sa takin aneya choi tui lo le thei lo kara po ka taksa chu pathian in minen kolin a tha hle a makti po ka hlo hle thin voi som thum pathum in hem turati ka ni a abak ti tur om lo hle kumsang ni som pakhat Christmas te po damlo na wangin chung khat lai na thian te nen ma ni in luma po mang thei loin Mumbai ya in hema wangin ka manga chuti laya Mizo Mumbai damlo chu kan tlem hle a anuam dang dai ve phian rewa keima ni to ka kan hlimin nuam kan ti ve dar hle changban te kan eya kan hlim ve thawani pathian hi lo tha khop mai ti chuan hun lo liam zelin kumte lo thar bok nen pathian zara ka in hem chu kal tluang hle a voi khat chia khola chia in hem lai po in na ngoi ka nei lo hle ani bazara te kalin in hem chu a ve chawa ka ngaya ka hlim thei hle thin ti chuan hun lo liam ve zelin ka in hem chu lo zo ve trep mai pumoya lungleyami chu check up turin a lo kala ani chuan sweet packet khat minong kena kalom khop mai ka sweet chu keima ei mai lovin min hem tu doctor te chu ka pe a ka sem diata an lom hle January ni somni pasari lo ni meu chuan ka in hem hun chu lo top tareng maya kalunga leng ang reng ve hle mai in hem tura ka chuak chia ka kal hun ber tura ni don si a ti in ka sweet nei sa packet khat chu doctor te ka sema an lom le khop mai ti chuan ka in hem zo chu doctor nen kan in bye bye a kalunga waleng reu tak em radiation kan zo meu chuan doctor te mu in appointment slip te zia ti fela tulta a kan ti fel nu chuan Mumbai a ti tur om to lo aizola ho chu lo lang le ta February ni khata aizola ho turing kan in pei fel ta ni aizol lam chu kan pan le ta vunga api in Mumbai airport a ka in hem lai doctor ten ni sa dau lo tura min ti thina wanga ni sala ka min chan tu kalukhum parnal em mai var moi deuh mai le tar moi sanghong sei lem lian pui chu ti bo hlo mai ka uilut tu ka ringot aizol chu kan thleng ta anuamin a hlim om kher mai mei thlatira Mumbai kal le chu kan ngaya chumi thlathum chung chuan kadam tha in keima soisel tur om lo hle pathian in min ti damin min chen chil hle ani chumi ka chol chung chuan ka kumala no pangsi a le khazir tur te ka buat sai tana ka phur hle mai polytechnica te train tumin engeng ma form te kala chuaka ka chak to lutuk thian koma le khazir chu ka du tu samani wangin ka tlin ngei po ka ring ti chuan chu tia ti neu chung chuan hun po lo liam ve zela April ni som thum lo ni meu chuan Mumbai ya check up turing kang kala hun le ta ramte I ka zen le ka nutei ni bok nen chuan kan chuk le ta rial mai le tun tum chu ka that ngei to dona wangte pathian in min ti dam to wangin ka phur hle mai tun tum chu
ka that ngei to do na wangte pathian in min ti dam to wangin ka phur hle mai doctor mu ma in ka cancer lai in na khol MRI chu kan an test le ta phota chumi tum chuan house lo to te ma wangin hotel ate kan thlenga anuam ve hle ni ti chuan MRI result chu ni rei lo te a lo chuak thuaya a that to ngei be se in doctor chu result nen chuan kan muta tumang le du dan be se le rin dan ang hian khovel hian result thimin wa pe thalo thin tak em doctor mei chia chuan min an en le in min hroi tu pu jona hne na chuan zoi te hian it's not good atiri chu ka beng hian a hre thiam ve sin ka beng in ri hriat chu ka be se le rin lo angani thlat anu tei chung ko luta ke chu min chuat tira ka om dan turan rela niange shelo der chungin lim hel putaking ka chuaka karil ru chuan angai tu thui ve khop mai ka shelo der tlata lalpan min thlamuan nga la karil ru in lalpa ka pa du tak ama sa in kalome nang chuan ka khemo khai lai te in min khai puya ka in zai lai te in min tor puya ka in hem lai pon min in hem puya ka doctor ai tang char charani kha hey tuna po khemo eng mo chu ka ma chona tul le nge yang ma se chu mi huna thlen huna po chuan min tor pui le me mang te ro nang chuan min kalsan ve ngai lova keima zok hian ka dam that deuh chuan ka lo hre lo thin che a lalpa i ma hian ka tlin lo zia hi wa han chiang tak em min ngai dam la min hre thiam mo lang che lalpa i fanu hian ka mamo zia che hi ke ai poi ni hre chiang ang te ro khonga in min en san lul suang che lalpa he khovel doctor te le khol te chuan thiam chin an nei thina ka chung ten thei chin an nei thin si a ma se nang chuan thei lo nei si lo eng ki mi phal si a ma se i thu thu ni e ka taksa hi ta ni a i du dan da nai manatan ka hlan ma sa e ka dam huna chuan ni rong bolin missionary in ka wak chuakanga itan ka nungin itan ka nun ka hlanang lalpa ka mamo che ni hi amen ti chuan kar thum ve lai chu kan chama Mumbai chu khopui lian ani boka bazar na tur te le kal na tur neu neu te en tur te le mu nuam matam si a kan bazarin kan wak chuak ve nual thina ni khat chu water kingdom mun nuam takani akal man po tawin alu man phei chu taw e ma ala e ma training kang kala chuan kan chuk nuam motoring kang kal le a chu mi nu chuan longing kang kal le ta vong vonga alim om kher mai ti chuan a mun chu kan thleng ta aming put ang nge in tui manga in ti lim na chi sang sang ani a kan hlim hor hor lu tu kringot tlaidar li vel lo rik chuan ho lo huna ho zai kan rel ta a hausa cho kan ei man le lo kanara restaurant a bok cho kan ei le a atuin kan puar kher mai ti chuan kan ho ta a kan in bol faya ice cream te ein kan chuak le a assistant elo ruma te lengin hla te kan ngai thla a kan hlim thin hle midang te chuan ka dam lo wangin min kherin min duat hle thin doctor te mule in chemo course tur te duang felin aizolama ho turing kan in buat saita meini som pakua chuan kan ho tange ya Mumbai ka ngain Mizoram house boruak in ngei tlang tak le hlim taka cholui kang kilai te chu ngai om ma tu ma inti boy lo le in hir ngau lova kan len na kan sarte dam na run sang ni som pakhat ka dam lo chung zonga kan chen na ka treatment lak lai ka chau ngoi lai ka lo zal na chu ka ngain ka lunga chele a kan in lumang maya min choi tu chu chhuah san ka hre thlat mai ma se chamreng chuan om zia nei si lo lungoi taka ho chu ngai miau si le aizol kan thlen meu chuan kanauten min lo muaka lim takin ruah sur hnuaya kan ho ta a hun kan nei tlema wangin ka ho tanga kar le a chuan chemo khai tura hospital ka lu ngal mai angai si engma hi ti ve man lo payroll thazarwal lungkham nei lova nui du hun laya dam lowa khumbet reng chu thil nuam takani lo phot ni somni pakhat dana chemo khai tura hospital a voili ngot lu chu kaning khop mai ka thian te kan biak kwal la in anni chuan college lu na turan jong suawa a thenin phaya a thenin thil training tur an tia o an result chuani te khan rual ovana em ma se khuanu rem rot na hi ka hre thiam hlat si lova
akuta inghat le phot mayang una lo liam zela khemo po chu pathian zara kalo zo ve tareng mai khemo effect rona in torwanin om thin em cycle lingot chu zo ma ila cho ye tuidon chawa khaya ngai le mai thina lalpa kawan ning tak em ka pe to lo ti changa om thin ma se ka thu si lova August ni som pali chu Mumbai MRI ka ti hun lo ni le tareng mai August ni som pania chuan Mumbai lampan chuan kan chuak le tawang wang mai le engtin nge min lo tinga enge ka MRI result chu enge condition ni ang le a thang nge alo thalawang ti chu ril ruina in zot ve renga ma se sot lo khemo min lo cho le ngem kawan pe to lo tak em ma se pathiana oma lalpan ka tor theilo tur chu arwa man fel le vek mayang ti in ka in nem ve sham shama khati chin khadin din tei thuziak chu ni a hei hi a phone a chiat nuwa a pi mobile a thuzia ada then khat chu ni mani in en fia masalovin mi ka soi sel tur ani lo miril ru chiate hi an polai theilo bok kei di din tei hi kumsang kha zakwa somkwa pathum thla thataka kalo pianga a pi le a pu te a pate te le anu te te hian min mangai em ema mitai matak thin che tak kom nuam tak thian nga tak le aril rutluang tak kani zai thiam lo maila zai ka ngai na in nuam ka ti hle lalpan a chi alo rin om tak ni turin min kawa missionary ni in fasha te nu kala ni ang khovel hi chu taima te tan lo chuan nun kho chuang ngai na om lo khovela van doi ber chu that chia te hin ni lalpa ka pathian chuan englai ma in min kalsan ngai lo katan englai poina in pe erenga kamang an lai pon min tran pui renga katana thatur zong zong min ti saka minom pui reng thin kong engki ma buai puya engkol tu anute I apate nu pui chuan aboral don naya omdan chu heti hian asoya din te na hina sakhop mai amit le meeting kara hian bok lian taka oma tin na nar chunga tangin ron chor chuak boka amit veilam po fia lo hle maya aboral don naya phei chuan khuwa po mu tha thei lo hialani chuti chung chuan pathian chu berenga dama in ring em ema lalpa laka avui ngai lo khamak kan ti top thei lo ani Mumbai kan zukal tum khan voi khat chu an zai zo hlimani a ama pokal ve thei to a dar thalanga hian in en ngam lova a mai vunan hi ka an bel na kha mungam lo ani nima sela voi khat chu a mai vung na sal tukin a mai pot soi vek chu dar thalanga muta a chuta zet chuan milim thei tak ni thin kha danglam chiang kher mai ehe heti hian em ni ka nara om don le ti ina mituyat la zungzunga kalai nat lutuk November sang ni som pania a nara ron thi wangin Nazareth hospital a lu pui le ni a doctor le nurse ten thei to pin en kola a nar thi te po chu re chho ve le tamaya chutia tha chho zel tura kam be sei lain a tho ha a oxygen pe ka ni a aji om chho ve le ta ka wangin oxygen te po phoi thei ni le ta a hemi tum hian zan khat chu tharau polna achang ning kan ria kong khar moi khin hon huna ti la kha zan khoina sa ni ti chuan November ni som zandariat vela tang chuan a thote ron ha le a I thote ha em tia kan zo chuan a ha lo thuin min chang mai zela doctor chuan an en vela I tho ha em ieng lai nge na I muddan siam thang o tia zo poin engma na ka nei lo a sheom lo a timaya hemi soi nu lok hian ama hruai tura rongkal terwal chuan alalpa hne na kal tangalani din te hi mei chelim thei tak mi poi soi hlaw em hi ni a mi hawemo anril ruti na te mo hi phal ngai lova khatiang khan ti lo tur anril ru te sheo manga sin ti in minzil tu zok hi ni a kangai tak zetani aboral nu hian arum chu sing sakani a chuta chuan a chanchin vel jiana le khabun hai chuak ta boite hian kan ril runa thi lawa limhmel min mu sham ni bering kan ria aril ru taka ero chuan dam hi in ring lawem ni o ti turin a omani awa puitling tak em